Khawhring leh Sairama then sarihna, Tuikuk Tipera hnam tibuaitu ang chu. Bangladesh ram chhung Chittagong Hill Track-a Bawng ram an tih maiah khuan hnam chi hrang hrang Tuikuk, Miria, Tlanglau, Chakma, Bawm, Matu, Khaileng tia an koh anmahni chuan Khumi, Khumi an inti te an awm a. Hnam hrang te tein khaw te tak te teah an awm hrang thliah hlawm a. Chung zingah chuan bawm tih loh chu Kristian ni lo, kan pi leh pu te hun lai ang maia ramhuai hlau, thingbul lungbul be mi kan tih ang chi hi a tam ber chu an ni a. Chakma leh khiang ho zingah Buddhist sakhaw bia an awm zeuh zeuh bawk. Inkalpawhna kar kawng pawh an nei chhe em em a, Pakistan hun lai atang tawhin development hmasawnna in a thleng ve miah lo ti ila kan tisual tam lo viau ang. An inkalpawhna kawngpui ber chu luite dung a ni a, luite an zawh tawp a, mual dungah an chho va. Hmun rem lo lai bik a lo awm pawhin an hel loh vek leh leilawn an dawh mai a. Mual dung chhuah chhoh hnuah a lehlam liam mual dung a remchangah an chhuak thla leh a. Mualdung chhuah chhoh hnuah a lehlam liam Mualdung remchangah an chhuk thla leh ngar ngar mai a, kalpa an dawm thin maubul te chu a hnum tha duh hle a ni. Chuti anga inkalpawhna kawng tha an neih loh vang chuan khaw inhnaih deuh pawh a kal hau tak hle reng a ni. Khawi khuaah mah sawrkar in a awm lo va, thingzai in Assam type an tih mai ang pawh hi hmuh tur a awm lo. A tam ber chu mau rap in a ni a, a chung atan di leh mau hnah an hmang ber a, a bang atan erawh dap tah, bawh tah pawh a awm ve nual mai. Tin, thingtlang lo neia eizawng vek an ni a, lo atanga an thlai thar chhuah hralhna turin motor kawng a awm ve lo va, bungrua eng pawh thawn chhuakin la lut dawn se chhip phurh head load vek a ngai a, Lui dung lawngleng kal theihna china vai dawr kai ten hlawk phah nan an lo hmang ve thung a. Chutiang chu a nih avang chuan vai Bengali thuhnuaiah anmahni zah lo thei lovin an awm a. Vawikhat pawh tuikuk hovin patein an chhawh chhi thar bazar lam panin an phur nguah nguah mai a. Engzatin nge in hralh dawn a ret enge tiin kan zawt a. Anni chuan Kan hre lo, mahzawn thu thu a ni ang chu, an ti mai. Tin, buhbal an thar that loh kum chuan an tram nasa thei reng thin a. Phai lam atanga buhfai awlsam zawk a lak luhna turin motor kawng a awm miau si lo va, an thlai thar ve te a man hu tawk ni lovin vai hovin an duh tawk retin an lo leisak a. Tuikuk chhawhchhi phur ho sawi dan pawh chu a dik ve tho mai. An dinhmun chu lui mawng lamah vaiin an lo bawi a, in lamah an hlauh ram huaiin a bawi bawk a ni ber mai. Vawikhat chu chhim lama bawm ram khaw tawp ber Phaizawl khua atangin Sunsawng panin keimah chauhin ka kal a. Phaizawl leh Sunsawng inkar hlat zawng chu Aizawl atanga neih bawi chen emaw lek tur hi a ni a. Mahse, sawi tawh angin kalkawng a that loh em avangin nileng kal teh meuh a ni thung. A karah chuan khua pathum a awm a, Phaizawl khua atanga hnai ber chu Tuikuk, Riang, khua raih chung an tih chu a ni a, a dawt leh chu Tuikuk, Tipera khua a ni a. Chu khua chu Luikam zawl chhim lama awm a nih vangin Luikam zawl khua te kan ti mai mai thin a. Kristian sakhaw bia Roman Catholic an ni tlat thung a. Bawm ni lo Kristian sakhaw bia hnam dang khaw awm chhun an nih ka ring. Khawi atanga lo pem nge an nih a, engtin nge Kristian an lo nih dan chu ka hre hauh thung lo. Lui kam zawl chhim lamah chuan an khua chu a awm a, in kang sang vak lo, a hnuaia kun lova kal theih ang chi hi a tam ber chu a ni a. Hmar lam lui kam chuan zawl tih tham a neih ve lo vangin in pakhat mah a ding lo thung. A vaiin in 30 vel zet emaw lek an ni ang. An in dinna zawl bak chu awi tlan deuh euh euh ram hnuai ni nghal mai hi a ni a. Chu ram hnuai awi tlan pangah chuan phun luih reng ang hrimin lui hnar leh mawng zawngin lawng thing sang pui pui a intlar thluai a. A inkar hlat zawng chu hlam 20 emaw Hlam 25 emaw vel tur hi a ni. Chu khua chu East Pakistan a fall tluk taka Arakan pana kan kal tumin riahbi pakhatah kan hmang nghe nghe a. Biakin pawh lei chhuat rap in fel ren rawn pakhat an nei a. Zan inkhawmah kan hotu pakhat Pu Malsawm Kawlnia chu hun an chantir nghe nghe a. Chumi tum chuan tlar hnung berah thiante nen kan thu tlar ve thap a. Thlasik vawh lai tak a nih vangin a khawtual a mikhualin kan thawmhnaw lum neih ang tawk tawk kan ha theuh a. Khawtual pa ho pawh chuan sorkar tanpuina rilip, relief, an tih mai kawr chung lian pui pui an ha thulh hlawm mai a. Hnung lam atanga thlir chuan khaw changkang tak ni awm hian an lang a. Thusawitu in hla a thlang a, kan han ding mai chu kekawr lam an dawng tel lo a ni chek ang chu. Hnuai lam chu a thelh hian a thelh phei thulh mai a, a chhan chu kekawr ha lova hren pereng kaih deuh vek an nih vang a ni a, an Pathian biak inkhawm erawh chu an ti mai mai lo hle thung niin a lang. Chu khua a keimah ka kal leh tum chuan mipa ho chuan a khawtlangin awi tlan pang chu tuthlawh leh bawng tuthlawh hmangin an lo lai sup sup a. Nghakuaia chah tur changpat an zawng a nih te ka ring deuh a, mahse ni theiin ka hre bawk si lo va. Eng ti zia nge hetia a khawtlanga in tih tak sup sup mai le? Enge in zawn a? ka ti a, pa pakhat chuan Ang kan zawng alawm maw le? tiin min chhang a. Ang chu eng thil nge nih Burma ramah ka lo hre tawh a. Mahse, Mizo tawng an thiam si lo va, keiin an tawng ka thiam bawk si lo va. Chutih lai chuan pa pakhat hian bawm tawngin, Va en ta che tiin luhkapui lam chu a kawk a. Ka va en nak chuan luhkapuiah chuan leirawh chan chhe pui pui mai lungthutiat vel pathum hi an lo dah hul mai a. Chu leirawh chan ang an tih chu mihring lem ang tura thiam lo zetin a siam ni ngei tur a ni tih a hriat a, ke leh ban pawh a nei lo va, pakhat phei chu a lu an chek hek leh nghal a. Chung milem chhe pui pui, mihring pawh ang chiah lo chu hmeichhia leh naupang ho phei chuan an hlau niin ka hria a, hnaih pawh an hnaih duh lo. Keilah pek chuan hlauh tur a nih thu leh ramhuai nula luh a, Artisan a thah phawt loh chuan chu ang luah tur ramhuai sual chuan mi a la tina thei a ni tih pawh ngaihtuah lo chuan ka va khawih thawt thawt a. Ser engzat nge tling ang le tih rilru pu chungin kan chawi chin ang lawp lawp a. Chutia ka thut chilh ran lai chuan pa pakhat an khua vengva ve pawl tak pawh a ni maithei hian bawm tawngin E khai, khawi a tha lo asin le, a dang pakhat kan la hmu lo va, Kan hmuh hunah a rual a thah tur a ni a, chumi hnuah chauh chuan khawih tur a ni sin a rawn ti a. Bawm tawng chhum bung deuh ang rem rawm hian thil awmzia min hrilh ta vek a. Chung ang chu ramhuai sualin a luh a, an khua a mi tam tak a ti na tawh a, a then phei chuan an lo thih phah hial tawh hi a lo ni a. A tuar lo turin ka tuar ve palh ang tih min hlauhpui vang a lo ni zawk a. He khuaah hian Phaizawl atangin tlangval pakhat Chandraguna atanga nursing training chhuak tawh Lalthawmliana a hma kar chuan a lo va kal tawh hi a lo ni a. Lalthawmliana hi Phaizawla pastor ni lai mek Pastor Thangliana fapa upa zawk a ni a. A pu Tirhkoh Laldala chu Mizoram atanga Tirhkoh hnathawk tura thlang tla a ni a, Bawmram chhim thlang lam Mire tlangpuiah te Tirhkoh hna thawkin a awm thin a. Amah lo boral hnuah pawh a tu leh fate chu Mizorama lut leh ta chuang lovin an awm hlen ta a lo ni. Tin, Lalthawmliana nau pawh a pu hming chawiin Laldalkhuma an phuah nghe nghe a. Lalthawmlina chu khua a kalna chhan pawh chu laia damdawi lama thiamna nei sang ber a ni a, primary school-ah private zirtirtu ni chungin a damdawi lam thiamna chu a practice thin a. Chu chu hriain Tipera khua mite mang ang chuan an chah a ni awm e. Ama sawi leh danin min rawn ṭah awh a, Ka kal chak lo chung min nghak reng si a, ka va kal ta alawm maw le? Malaria natna a ni ang chu ka ti deuh a, mahse chutiang pawh ni awmin a lang bawk si lo va. A tih ngaihna ka hriat loh bakah ka thi ve mai palh ang tih ka hlau va, a tukah ka hawng leh nghal daih. Chhun lama ka kal hah vang a ni ang e ti dawn ila, zawi te te a kal kan ni a, ka hah vak bawk si lo. Zana ka mu lai chu an dam lohna ang bawkin ka dam lo ve a, ka rum vak vak mai a, khua a lo var a, ka dam leh daih bawk si a. A zan leh chu riah ka duh tawh lo vangin chaw ei khamah chuan ka hawng leh ta daih mai a ni, a ti a. A hnua ka hriat leh danin chhun lamah nat lawkna pawh awm lovin zan an mu a, an mut hlanin eng natna emaw niin an na a, an rum vak vak a, a chang leh an au ruai ruai a, a thi tura te chu an thi nghal mai thin a ni awm e. He khuaah hian mi eng emaw zatin chuti ang natna chu an tuar a, thihpui pawh an awm nual a. Khawchhungpa ho mangang chuan a tihngaihna an hriat loh avangin khawchhak lam hla taka mi ramhuai be thei chah luh zai an rel ta a. Kristian khua mah ni se tawngtai leh Bible chhiarin awmzia a nei thei ngang lo te pawh a ni ang e. Burma rama mi khiangpa pakhat han hruai thla turin lam kal an intir ta a. Nili lai kal a nih vangin an thang chhung lo nghah chu a rei duh viau ta ve ang. Chu bakah an han beisei khiangpa hi an hmelhriat pawh ni lo, eng ang hmelpu nge tih pawh an hre kher lo vang. A chhan chu khiangpa hi Bangladesh-ah vawi khat mah a la kal ngai lo an ti a. Tin, a lo zin bovin an khuaah hmuh theihin a lo awm lo pawh a ni thei a. A lam kal a te ai mahin in lama lo tuar ngawt ngawt tute tan chuan ni leh zan a rei duh zual ngei ang. An mizawn chu an han hmu ta ngei a, a ramhuai zawl chu rawnin amah an khua rawn kal kher ngai lovin an nat dan leh a chhan te, a titu, ang phumtu chu chiang takin a lo hrilh vek a. An khua leh a vel awm dan te lamin vawi khat mah la kal ngai si lovin a lo hre vek thei a. Ramhuai zingah pawh tlanghuai te chu an tam ber a, thil pawh an ti theiin hmun tin hmun tanga thil thleng hre turin mi leh sa an nei vek a. Chung tlanghuai ho zinga mi an lal chu ramhuai be thei khiangpa chuan a zawl chu a nih tlat avang a niin an sawi. Lamkala an tirhte pahnih chu tlai thimhlimah an lo thleng leh a. An zinna chanchin leh an mi han biakin thu a lo rawn leh tih dan tur a lo hrilh te chu a tukah chuan thil dang ngaihtuah lovin hna pawimawh berah an nei a, chumi ni chu ka lo va tawng fuh hlauh a lo ni a. A lo hrilh dan chuan ka lo kal kher a ngai lo ve, inkhua hi lui lian vak lo tlak lam zawnga luang kam zawl chhim lama awm a ni a, Zawl chhak deuhah chuan lawng thing sang tak tak lui luan dan zawngin a intlar a. Chumi lawng thing intlar karah chuan ang pali a inphum a. Chu ang inphum luahtute chuan an tina thin cheu a ni. Nizanah pawh khan inkhuaah hian a che leh a, hawng thla ula, chung ang pali chu zuk la chhuak ula, luhkapuiah dah ula, hau hrep ula, Ar dum thisen tat ula ramhuai chuan a chhuahsan mai ang. Hmun hla takah in pemsan vek a nih loh chuan in lak chhuah a in thah hma chuan an ti na reng ang che u. Chu ang phumtu chu in khua atanga lungawi lo leh a leina te nena pem chhuak ta an ni a. In khua atanga hla vak lovah an awm a, in la hre tho tho vang. Ang in lak chhuah a in thah tawh hnu chuan a luahtute chu an thinrim em em dawn a, ka chungah tuan dawn se an ngam dawn si lo. Ka zawl hi an ni aia nasa taka lal leh thil ti thei a ni miau si a. Hetiang thu lo hrilh che u leh tih dan tur lo kawh hmuh che u pawh hi thil na mai a ni lo va, ka chungah hian tuana min sawisak hi an chak em em dawn a, ngam ni se a thah pawh min that ngei ang. Mahse, engti kawng mahin min ti ngam dawn lo va, chuvang chuan ang phumtute khuaah hian an thinrim an hri thla dawn a, Inkhuain natna intawrhna leh inthihna te diriam taka lo thlir a, lo ngaithla thintute hian an tuar let ve tawh zawk dawn a ni. In tana titu hi hriat a harsa dawn lo, hriat loh theih loh a nih dawn avangin a ti a. Tipera khua kan sawi mek atanga hla vak lovah chuan khaw pakhat in sarih lek hi an awm a. A tlangpuiin hnam dang ho hi Mizote ang lo takin. Luikam hmun remchangah an awm deuh zel a, keini Mizo erawh chu kan pi leh pu te atangin tlang theng thawah kan awm thin a, chu chu kan in an lohna langsar tak pakhat chu a ni. Chutiang chuan kan sawi khaw te reuh te pawh hi luite kama awm tho a ni a, Tin, ramhuai ang in a tihnat thin Tipera khua atanga a hma kum rei vak loa pem chhuak an ni a, chhungkhat laina kual vek an ni e an ti leh nghal a. An chungah eng thil tak lo thleng ang maw? An zingah nunau leh naupang thil tisual ve lo te pawh an awmin ang phumtu chu an ni hauh lovang tih a rin theih a. Mi pakhat avangin khawvelah sual a lo awm a, Sual chuan mi zawng zawng a fan chhuak ta vek a, ti ang maiin a ti ve lo tute pawh a fan chhuak ve tho dawn a ni a. Ramhuai be thei khiangpa in thil lo thleng tur a sawi, an khaw awm dan leh ang phumna nia a sawi te, lawng thing in tlar dan te chu a ngai ngaiin a dik vek si a. Chu a thleng dik lo hlauh a nih loh chuan an hma bak chu a huphurh awm ngawt ang le. Sawi tawh angin a lehlam chuan an mi han biak rawnin tih tur a tih ang ang chu lamkal pahnihte lo thlen tuk la lain an ti rum rum nghal a. Lawngthing ding tlar kara ang pali zinga pathum chu harsa vak lovin an phawrh chhuak mai a. A palina pawh chu ngun zawka an han zawn leh hnu chuan an hmu leh ta mai a. A vai chuan leikapui hmun khatah dahin ar dum thisen an tat a, chumi zan la la atang chuan tumah chuti ang natna a na awm lovin an dam hmiah tawh mai si a ni. A hnua mi sawi ka hriat leh dan chuan an khua atanga pem chhuak in sarih kan sawi te thung chu ang luahtu chuan a sawisa ve ta a ni ang. Mi pahnih chu an thi nghal ko mai a, A hnu zela an chanchin chu ka hre zui ta lem lo. An khua chu hlate khuaah an pemsan ta nge an thi rem ta tih pawh ka hre zui ta lo a ni.